ole mizo te lo nei dan mizo te hi tun ma kan pi le pu te hun atang tu in lo nei a ei zong thin kan nia lo a chuan bu te thlai chi rang rang vai mi an na mai an te an tram fang ma ti te chi rang rang kan ching thina ti chuan lo hi khata yan December port lak zo tang hian then kha chuan an vata then kha chuan January thla vat te noma January le December vat hian ni deuh tlang pui thin ani klingin chempui siam takin rammo ngodur pui mai te an thiata ani lo puin mau monte tikham an vata chuan chung an vata chuan hak ro thina khang an ka ro kha va chap an thia tuna kan ho lai he va chap pa chu ni ti chuan va chap pa chu alo ro viau nu in an hal ta thina ho in lo in hal thina lam hnai anei deuh te le huan ram vat te chuan an hal ma dewa ti chuan lam hla le lo pa ngai nei te ro chuan an hal tlai ve deuh thum thina ti chuan a hal huna hi ruat tui an han ena khuwa khom dana zirte in an hal huna hi nang lo deuh thina chuan lo hal lai chu April thla bor vel hi an tlang pui thina chuan heng lo hal hun lai March thla top le April thla vela an hal hi chuan reilo te ti khan ruat te po aron kal mi thina ti chuan lo an hal zo hian ti lo an hal zo nu hi tang dum vul mai thina amaro chu adum viawe ti lo hian aminga chuan kang var an ti thum thin ani ti chuan lo an hal zo thin kha chuan tlai lama te mo atuk lama te mo yan thlai an thlak nal thina ti chuan an thlai te chu amaro chu bu takai ro hi chu an thlak ngal mai thin lo entenan an na ang chi mai an ang chi te khang kha an va thlak ta thinai an tu ma sa thin ani ti chuan lo ati hal zo khan kang bang thing kang bang kang zo lo ho kha om thina chu che ro ati khan an vum khoma alo rem chang lai a khan ti khan